Junior Department zirlai bu thumna exam inbuatsaihna 2026 kum chanve exam inbuatsaihna bik. Chhandamna tih hi engtihna nge chhanchhuahna? Chhandamna famkim khan engte nge a huap, taksa, rilru leh thlarau? Min chhandam turin Pathianin tunge a rawn tirh? Isua Krista, Isua'n engtin nge min chhandam, a thihna leh thawhlehna in engtin nge chhandam kan nih ang? Isua rin. Moab leh Ammon hnam te kha tu thlah te nge? Lota. Moab, Ammon leh Meun ho te kha khawiah nge an inkulh? En-gedi ah. Tu chungah nge Lalpa thlarau lo thleng? Jehaziela, Tute nge mahni leh mahni indo vak te kha Ammon ho leh Moab ho te? Jehoshaphat-a ten hnehna an chan hnuah khawiah nge an inkhawm? Beraka ruamah. Tawngtaina hi enge a nih? Pathian kan biakna Fapa dila tawngtai kha tunge? Hani. Vantirhkoin tunge lung in atanga a hruai chhuah? Petera. Tute nge chapo taka tawngtai thin? Farisai te. Kan tawngtaina engtia tih tawp tur nge? Kan Lalpa Isua Krista hmingin ka kan dil a che tiin. Sual hi enge ni? Dan bawhchhiat leh Pathian duh loh zawng tih. Peor hmunah khan mi engzat nge thi? Mi 2000 leh 4000. Sualna avanga kan dam lai ngeia kan tawrh tur enge ni? Hremna. Mi sualte hrem nan Pathianin eng hmun nge a buatsaih? Meidil. Meidil a kan tlak loh nan tunge rin tur? Isua. Jordan lui kam phaizawl kha enge a hming? Abel Sittim. Puithiamte leh mipuite inkar kha tawng engzat tur nge? Tawng 2000. Jordan lui kha khawi khuaah nge a inhlawm din? Adam khuaah. Israel te khan khawiah nge lung 12 an phun? Gilgal. Aigupta an chhuahsan atanga kum eng zah zatah nge kalhlen kut an hman? Kum 40. Kanaan ram luhna kawng daltu kha eng khua nge? Jeriko. Jeriko khawpui an hel khan tuten nge hma hruai? Puithiam pasarih. A ni sarih ni khan vawi engzat nge Jeriko kulh an hel? Vawi sarih. Rahabi khan tukverhah enge a tawn be la sen? Tuin nge Jeriko khua an chhia loh? Josua. Eng khua in nge Josua buma inremna siampui Gibeon? Jerusalem khawlal kha tunge? Adoni-zedeka. Joshua khan ni kha khawi khaw chunga ding turin nge a tih Gibeon khaw chungah? Joshua khan thla kha khawi ruama ding turin nge a tih Aijalon ruamah? Lal panga te kha eng pukah nge an tawm Makeda pukah? Ral lak sum tih hi eng tihna nge? Hmelma te thil neih an laksak te. Hnam tinte ram chan tur an semna kha eng khua nge? Silo. Josua'n Israel te kha khawi khua nge a koh khawm? Sekem. Josua kha kum engzat a niin nge a thih? Kum 110. Josua kha khawiah nge an phum? Timnath Sera. Melkisedeka hming awmzia enge ni? Felna lal emaw, remna lal. Melkisedeka kha khawi khaw lal nge a nih? Salem. Melkisedeka khan tunge a lo hmuah? Abrama. Abrama khan Melkisedeka hnenah enge a pek? Sawma pakhat. Puithiam ropui ber tunge? Isua. Arona nu leh pa te kha tute nge? Amrama leh Jokebedi. Aronan fapa engzat nge a neih? Pali. Puithiam lal hmasa ber tu nge Arona? Arona kha tuin nge thlak? Eleazara. Israel te khan Arona kha ni engzat nge an sun? Ni 30. Zadoka hming awmzia enge? Fel. Zadoka khan tu nen nge Lalpa bawm an zawn? Abiathara. Abiathara leh Joaba khan tunge an thlawp Adonija? Adonija. Zadoka khan tunge Israel lal atan hriak a thih Solomona? Abiathara kha khawikhua nge a nih kha Anathoth. Jehoiada hming awmzia enge Jehovan a hria? Jehoiada nupui hming enge Jehosebi? Lalnu sual deuh kha tunge a thali? Kum sarih mi lek lal atan an nem ngheh kha tunge Joasa? Baala puithiam an thah kha tunge Matana? Bethany khua a unaute kha tute nge Lazara te unau? Lazara farnute kha tute nge Mari leh Marthi? Hriak rimtui man to tak Isua hnawihtu kha tunge? Mari. Lazara hming awmzia enge Pathianin a tanpui? Lazara tihlum turin tute nge inrawn khawm puithiam lalte? Nikodema hming awmzia enge mipui hnehtu? Mosia dan zawm ngai pawimawh tute kha eng pawl nge Farisai pawl? Rabbi tih kha eng tihna nge zirtirtu? Thlarau a piang tih awmzia enge Isua ring? Mosian thlalera enge a khai kha a khai kan kha dar rul? Timothea te khaw hming kha enge Lustra? Timothea hming awmzia enge Pathian chawimawitu? Timothea nu hming enge Euniki? Timothea kha tuin nge a serhtan sak? Paula. Timothea kha khawi kohhran hotu ange a tan? Efesi. Mari Magdalini kha khawi khua awm nge? Magdala. Mari Magdalini khan ramhuai engzat nge a pai? Pasarih. Isua ruang la thla a phumtu kha tute nge? Josefa leh Nikodema. Mari Magdalini khan Isua thlanah enge a hmuh? Vantirhkoh pahnih. Isua'n Mari Magdalini a koh khan Mari Magdalini khan engtin nge a koh ve? Rabboni. Isua leh a zirtirte kha khawi bialah nge an kal? Tura leh Sidon bialah. Isua rawn pantu hmeichhia kha eng mi nge? Kanaan mi. Kanaan mi tih hi khawi rama cheng sawina nge? Suro Foiniki. Kanaan hmeichhe fanu khan eng harsatna nge a nei? Ramhuai bawlhhlawhin a man a man. Judate khan Jentail te kha engtin nge an sawi thin? Uicho an ti thin.